Hei hi Niawh tlang three km sawm nia strawberry chinna khua a ni a hei Pu Siama hi kan hma mi hi V C P strawberry ching hmasa ber a ni ani huanah hianin kan va en dawn a ni. Huan lam kan pan chho mek a, khua atanga hla lo te mai a, strawberry ching hmasa ber han tih khan helai nuah tlang thi a kem sawm a strawberry ching hmasa ber tu tihna a ni. Tluangtea aw serchhip tlangval ni nen hian kan nia Bawiha le tunge hming serkhelh keng maw. Thangtin khuma khi ta kawr sen ha khi tungai hming la vanal ruata kan thleng tep tur a pu siam khilai deuh mai khi ni tawh awm e ke a hetia hnai te va kal phak lek a ni tihian huan chu kan thleng a hei dil tur ten lo lai a khing terrace ho te khi strawberry huan chu a ni ta deuh ber a. Tuna awm ho hi chu a hring deuh ho kha kan zuah a maw hei sangha dil tur hi sam dil turah kan ti a maw nili kan lai a tun hi ni kar khat vel chuan lei rih ngai ang khi ma chhak lam khi khi ma chunga lung awm khi maw khi mi thleng khi va leih tur a ni he lampang pawh hi dil atan hian maw hemi a rawn puang thla tlang hi maw khi mi lai thing khi terrace a thing ding khi mi thlang thleng khi leih a hemi a va zau dawn ve kalkawng hi heta tin a kal ang a a chungah heta kual ang a hetian a lut tawh ang kalkawng hi maw ani khi lai in ding khi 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 enge awmzia hei maw khi mahni awmna tur e hei hi in kan zo thei rih lo ni thlam pawh ni lovin in sak angin a feet 30 feet 40 aw ani chuan khi ti laia khi ta huan lu a tanky khi nangma siam nangma hman i hman e sorkar lam atanga department an rawn tih sak che e liter sing engzat nge niang aw anmahni chu sing sarih sang in khe mahse ka teh a maw motor in hei tui ka hralh avang hian liter sing thum leh sang riat aih sing li leh sang riat vel chi a ni sing sarih ni maw chuan a nih saw ti laia set ding leh saw hei hi waiting shed hi ih englo MP Pu Ronald nge tlau kha Ronald Sapa tlau ni maw hemi huan pual atana chuan helai a in ding hi leh lawk a na eh ar in tur ar in tur han tih a broiler broiler ar layer eh layer vawnna tur Kan tum dan chuan a lei vung zawng zawng hi maw hmun danga dahna awm lo a hetah hian hei a thlang lampang hi a len loh chuanin thing pawh hi hnawl vek tur heti hianin va dah zawl vek a heta tang pawhin kawng hi tia kal tlang thei turin kan ti helai ruam hi hnawh turin maw kawng hi tlem kan rawn up ang a hetah a rawn chhuak ang aw kawng hi maw aw a rawn chhuak ang a hei hi ti hian a zawl vek tawh ang A pui hle mai a in huan chu a in huan ram a zau zawng hi engtin nge ni tlangpui chhak lamah khian. A chhak lam hi he lai hluang khi chu Terrace chung eh terrace chung khi laia luang hmun awm leh khi. Luang hmun awm leh a thlang lama thing ding sang deuh khi maw. Ka hmu thiam. Khi mi tang he kal a a ngaw chin zawng khi va ni zel a khitah Ngaw khi keimah zuah vek a ni, voikhat ka ṭhiat tawh maw? Chuan ka zuah ngaw tawh a ti hian tui hna a nih avang ka zuah tlat a, hian a lang chin zel khi chuan rawn chhuk thla khi laia thing ding pahnih khi hmuh tur ah khi intlar khi khi mi atang khian a piah kawrah a va tla thla leh a. A mual dung samhul then lai an tih tak ang kha maw? Chuan a va liam thla leh a, hetah kawngpuiah tho va chhuk. A tha hle mai, kawng a hnaih dan lah hi a tawk riau a maw? Chuan a ni leh khimi tui tanky ina tui a lakna chu khimi a chhak atanga tui hna chu. He lampang changel awmna hi maw hemi hnuai chiah hi a piah lam pawh changel hnuai chiah hi tanky a lut thei ve ve chiah chiah a ni tui Chu chu pipe in in la khawl ta. Aw tanky ah tanky tang hnet a rawn kal. Eng ngaw rawh khimi tui khi. Engtin nge huan atan chauh nge in hman khimi tui khi? Strawberry kan chin lai chuan strawberry kan enkawl deuh ber a, leh tui khuah maw? Aw. I tha lah kang lo tawkin kan ti a, chuan tun hi strawberry hi lei hi duhthu sam loh bakah a chi kha kan duh ang kha kan nei thei lo a, kha vang khanin kan han chawlhsan a, thil dang lei tih that nanah kan han siam a, khatiang a nih avang khan leh niawh tlang uantu hi tuin nei miah lo a, chu chu tun hi tui hi liter sang khatah zahnih sawm ngain Hetah hian ka pe hlawm maw maw? Eh, an rawn lei thin. Chuan Niawh tlang uan tu kan tih kha chu Niawh tlang khu ni ta a. Chuan uan tu kha a VC in then dan tihna a mi? VC uan, VC tu. Uan a hran, tu a hran. VC tu. Helai VC thi tihna a mi? Aw, VC hran zel. A VC then a lo ni. Chu helai Niawh tlang kan tih pawh hi nia KM sawm kan tih hi hetia han zin vei vah chuan khaw hran lo awm ang khan a lang nain Amaherawhchu khumi a thlang a piah ti mai la Niawh tlang khua i vek tho ni ta a ni. Helai hian visa hran angin an awm tihna a ni mai e. Tichuan terrace in ah terrace khing lai ho khi strawberry chinna chu ni ta tawh umm a zau em em mai a ni. He lam lang lo lah pawh hian aw kan en chhin ang helamah hian a la awm bawk a ni. Hei hi tilai hian kan rawn lai ang a maw? Tihian chak hian hemi a hnuai zawk te rei hi tihian kan lai bial ang a hetah hian rawn kal ang a. Eh tihian kawng a kal kual eh. A tirah chuan hi kawng ka kal tir a mahse kan kal sial tawh dawn ni chu. Kawng chu a chhakah khian a kal kual daih tawh. Hei Pu Siama huan ram hi a hmun lai hi awi chhia awm miah lo mai a huan ram tha deuh mai thlang lawk khu motor kawngpui Ani motor kawngpui tangin tawi te han luh chho kha a nia tha khawp mai a tin sui tawng khan khi lai khian in sak mek a awm a khi lai khi helai hmuna awm chinna tur khaw chhung ang tho ni ta ni khaw chhung a ni vek mai a va hla lo reng reng a umm Helai hian hei dil sangha awm em tunah hian aw te tak te te chu awm a hei pawh hi zau hle mai a fit sawmnga fit za bial maw umm eh a dung fit za aw. Heti zawng hi za 30 sawmli dawn dawn a ni. Feet za feet za leh za 30 tih vel bawr hetah hian dil zau deuh tui tlem a awm a sangha te tak tak te te a awm a chuan helaiah hian dil a laih mek kha a ni ta a la inzawm vek dawn a ekhai tha hle mai. Helai vung hian hnawk lutuk a maw mi kan dah chhuah kha hei hi thlang lamah. Anih chuan sawlai zawl ami saw strawberry chu saw saw. Saw saw ka hlui lawn ka ti mai ang chu. A hmun pangngai ang i hlui hlawn tihna ami a nursery ang vak eh aw eng pawh ni se hei hi strawberry an chin dan chu ni ta hrim hrim a helai hi ah chhungkua lamah te. Eng emaw an buai zual lai te ni vang khanin tuin pe hman lova ti hianin tih tlak loh a ni a tho chu tho tho khu kung vel te pawh khu ti hian silpawlin ti vek a ti hianin a tho na te te chu an rek pawp a hei hi strawberry an chin dan helaia an hlui hlawn zawng pawh hi saw saw lai thleng sawn ti sawn heta mi ho zawng zawng pawh hi. Rah tha se chuan tam fe rah seng tur a awm dawn a ni. A chhan chu kung khata a rah bawr hi a rah bawr tam lai chuan za chuang za 30 te pawh kung khat lekah khan hei a lian miah lo ta. Kung khatah khan za chuang pawh kha a rah thei ta a ni za 30 tih te pawh a tling thei tih a ni. Chuan a rah awm a a par pah bawk a rah lai khan a par awm lai khan a sen mek te kha awm a tikhan in dawt chho reng khan strawberry hi a awm dan chu ni ta a ni helai niawh tlang thui hi heng lai velah chuan ching tan tun nih bakah pu siama hi tuna kan kalna hi Ani hi KVK lam atangin enchhin nana bul tan tura an tih a bul tan tu ni bawk ta hei pipe an zam a ti hian hei hi a tuin pipe. ah tuin pek dan a ni bawk a hei pawh hi uiawm tham a tling a ni tichuan a kung hi chu kum tin an phun thar a ni a hlui ring zel lo hian a chi tha leh tha lo te a hlawk leh hlawk lo te pawh a awm ve a tin a tui dan te pawh a lo inang bik lo va tiang chu a ni umm nakinah a kung a rah lai te kan en zel dawn a ni amaherawhchu chu kumin hian ah fuh lutuk lo va a chi lampang tha tawk lo te kha a nih bakah rial in a lo mahni rial tla khan a lo chhu vei bawk nen khan aa khai nuam tak a ni helai huan hmun hrim hrim mai hi hei tuna kan awmna lai te hei field te a ni mai a zawl zau deuh mai te hian a awm a heng terrace ho zawng zawng khi het lai te heti lamah te a kha strawberry hmun chu a nia tichuan kung sing khat leh sanga tih te a ni. An enkawl tam ber ṭuma a kung an neih zat chu tikhan a tam chang te a awm a tlem chang te a awm a an lawh hian a ṭin in an teh a ṭin chu ti zat tiin a ran seng hian an sawi na leh an teh dan chu a ni umm a hei kan lo eng nge tih aw hei zamuan thang pu siama fapa strawberry huan hi siam ve em i siam ve thin tho a hemi hmun ni lo a hmun dangah e e e chuan e a ni maw kung engzat nge tih ve thin tlangpui. Eee kung sing khat vel kha tih dan tlangpui ni ni pawn vawn khawp mai heng laia hnathawh dan hi khawvawt hmun a nia ni aw tlang helai ni aw tlang thi hi ih strawberry hi hmun vawt thei hmun vawt ngam a lo nia kha i pa sawi dan phei chuan vurin a hetia a khua a tuam vek pawh khan engmah chhe chuang lo a kung pawh kha eee ti tlat mai. Vur in an vur hian tuk tir hian tuam se khami rawn tui chiah kha a ngeih lutuk. A mak hle mai a tiang chu ni tlat. Vur in a a hmeh khan a tuar miah lo a mahse ruah tui tam lutuk erawh chu a ngeih bik lo ta. Tawh a season kha tha lai a season kha tha lai a ni deuh va. Ruah tam chuan a rah keh vek a tlak loh. Chuan ni awh tlang hi hei tunah pawh hian March kan kai tawh a mahni a khuan lo chhe deuh sek bawk nen. A vawt var mai a ni zanah phei chuan jacket nen meilum pawh kan ai mai a ni umm chuan eng nge ti dawn haw i haw dawn a aw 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 a kan hman lei huan pawh kan tluang umm aw awle a ni le. Helai hian green house a lo awm a amaherawh chu a chhung khu eng lutuk chu la awm lo la hman tur chauh ni zawk ang helai hi hei eh green house pawh khu pahnih pathum thlangah pawh la awm maithei bawk helai strawberry tho kha a nia khu. Ni tluang te a biak a nei ni mai thei a ni a remchang ve em bawk a eee khai huan hi ka tui zawng tak a ni em ka hre chiah lo a amaherawhchu helai hmun hma awm dan kan en vel hi chuanin kan hmuh hi chuanin leh a strawberry deuh kher a hi. Rilru chu la ve khawp mai thil tih chak awm deuh ni. Helamah hianin tuna an enkawl lai mek tha pangngai deuh enkawl lai en chhin dawn ni sawn lai velah sawn mahse sawi tawng khan hei hi an tih vang lai a that dan ber ang kha. A ni phak chiah lo a, a hlawk pawh hlawk lo va, ran seng pawh hi tam thei lo va. Tihian a kung hi a khawng a ding chi ni lo va, a zam chiah lem lo bawk a tihian a rah khi a indawt zut a, a puitling a hmin tawh awm a, a sen a awm a. A par kan tih mai kha a awm bawk a helai velah hianin rah tlem a hmuhnawm tham deuh hlek awm se ka ti hle mai a. Tihian a len lenin a awm a len khatah pathum zelin an tler a heng lai vel bawr hi hi tha lo tha deuh ka hmu hunah ka ei ang helai hi ei tlak ngem umm hei ka ei chhin dawn. Ni khi chin ang. Chuan strawberry rah hi a inang vek lo a, a taste hi a tui dan hi. Ehh a neitu Pu Siamana sawiah chuanin hmana an chin a tha a tih ber chu a hmin chu a thlum vek a ti a ni. Chuan tuna mi rawh hi chu a hmin thei ang ber a awm pawn a chhungril ah thur a awm a ti a, kha kha a chin ang bik lo ta a. An siam sai ti hian kan hmuh a chak awm chu kan han ti ve ringawt a mahse heng zawng zawng ah an ram terrace hetiang zawng zawng han puitlian a han siam fel chhung ringawt pawh kha tha kha tam em em mai a. A rah a kung leh a rah hmuhnawm tham deuh hlek han hmuh mai tur chu a awm lo a ni umm a tui khawp mai zin mi kha tia thur viau lo chi ngai lo. Lai mi tha leh khawp mai a e umm ei leh ang a tha tlat hei hi a len pawh a lian duang tawk chuan la hmin lo mahse umm a faiah kan ngai mai ang a. A thur miah lo hei a tui khawp mai ram bal chu ten awm lo an tih kha maw han sil mai thei a ni si lo a bal vak lo sil pawhin fai chungah a awm a a tui khawp mai Pu Siam heti lai lo hi a rah mek khawi lai nge la awm a thlangah a eh aw a thlang lam kan en ang eh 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 chu vang ani maw eh ani chu helai chu thla khat chu enkawl ania a rah chhuah tan chauh an lo ni heng lai mi hi chu khutah thlang lamah hei aia umm hei tluang te pawn en uluk khawp mai eng channel ami tur nge tuna i cover kha hei hi chu keima status mai mai tur channel lampang helai chu ah a en loh tur zawk ti mai la a hei chu rah chhuah tan chauh lo ni thlang lamah ai tha zawk kan en leh ang Engmaw eng kung mawi tih ni chin ami kha i thil sawi kha khawi heng ho kha maw kha kha engtin maw a awm dan a hnah awm lo tunah chuan e khulai var khu maw. An ni ho hi chu pakhat hnih te te an rawn par tan ang a. E chumi chu ti hian a hmun ang dawn lai dah hrang a ni maw? Khi a kawng an khi a rah vek tawh a maw? E. He chhak hi kan thlawh sak rih lo a khi lai khi. Aw. 5 leh 7 kan phun a maw? Umm. Chuan. E. A kung lian hi en la maw? Zanga chuang a nih leh chu hemi kung pawh hi. Thei te hmul kan tiang kha maw ni le hei mi tiang hi maw? Maw? A hmul ah khan kan zawm. A tirah chuan thei te hmul kha kan phun phawt a. Aw aw. Chuan hetah hian hei pawh kumin ah kan tiang an tia te lutuk rih suh ka tia. Tah hian kan bung ang a. Chuan tah hian hemi a zik te hi hetiang piat te hi hetiang te hi kan zawm ang. E a kung chu hran daih tawh rawh amah kha chu. Aw a bul lam hi Theite hmul a ni a, a chung lam a ni chu theite hmul kung hi helai hianin helai hian an chhawk ang a chumi ah chuan hemi zar te reuh te hi hei hi an zawm dawn a ni chuan chumi atanga rah lo chhuak a kha plum ang deuh maw a ni a a thlum lam a ni A lian em hemi apple rah hi. Saw saw enge saw lai rah teuh saw butter fruit kha ami. Saw saw hemi rah teuh hi. Engtin nge an sawi tah? Eh butter tho an ti a. Khawnge a nih kha aw dang deuh an sawi na kha le. Umm. Umm. A nih hi a hnain ang lo khawp mai. Hei hi chu hring hlap mai. Eh hmuhnawm chuan khu khu. Eh. Thei te pangngai. Rial hi chu thlai ral chu ni thei ral hei hi hei hei hi chu kiwi eh kiwi ka hria kiwi an lo ching bawk a ni maw bul sawm ruk kan ching a hei hi nikum khan a rawn rah maw a kung ka vawi khat hmuhna a thlang lam pawh hi pum hnih thum linga chuan an rah vek tawh ka lo hre lo hle mai bazar ah kan lei a Aizawl bazar ah te. An a rah kha an la lut a mawni aw ka tia ka ring lutuk chiah bawk si lo a khawi mi nge ning ka tia Mizoram an lo ching an lo tharna hmun tak kha ka lo hre reng reng lo va engtik hunah nge a rah dawn hei hi hna awm lo hian a par tawp dawn tihna a mi chuan a hna rawn awm dawn tho em a rah va tam duhawm ve. A zar dan en hian. Hemi khat hi a rah pangaiin a rah a, a dang hi chu pum khat hnih thum lek tein an rah a maw? Hei chu lian bawk a tawrh a pui deuh bawk a ni. Chuang hret kan la in ka hria. A vai a rah hunah chuan a zia viau ang. Umm kum khatah quintal hnih chuang maw? Umm. A rah hnem dan hi maw chuan khai thlap mai a ti. A nih leh enge a rah dan strawberry ang deuh kha te indawt deuh chi nge ni lovin hei chu a rawn rah tawp a kha kha a seng hun a seng zawh duak chi. Hei hi kiwi chu nia hei heta pawh hi ka hmu kan lo ve ange. Ei chhin ang a tui ve tho ang. Nem lutuk lo kiwi. KIWI thei an ei chhin leh dawn a ni. Hei hi puitling chuanin Thianzara tuna a rah dan ang ka en chuan a ngeih tawp a, a hrisel tha a. Hrui sawm ruk hi na kum kum leh atang chuan hei ringawt pawh hianin Thian malsawmna kan dawng chho a tun ang a rah zel chuan maw min sawm hmak ang bul sawm ruk chuan. Sap thei hi a rah tha thei lutuk a mahse Thirhruiah hian thih a ching a maw? Chuvang chuan kan ti tha thei lo a. Mahse thirhrui hi an hman chu nih thin si. Ta tang hin khutah motor kawngpui thleng hi a ching tawh alawm. Kan delin maw? Sap thei chu englo hian i thlak vek a tha dawn nih hi. A tam avangin Kiwi hian tawh. a chawlhsan alawm. Hei hian i thlak anga a tha ngawt ang. Ka ei chak lutuk hei hi hei a rah hmun duk a tam alawm le thei hmu umm naupang line khawzawl ah thei hmu rah hi lehkha in an fun a. Thing fakin kan thleng thin. Kan ei chak thei sia. Thing fakin kan thleng thin. Khawzawl veng thar ar tlang peng a ni. Lung len thlak. E khai. Bawr tha deuh hi kan ei nge. Thing thei hmu. I lo em Bawia? Tui em? Lawn la hei a hniam lam pawh awm hi hei heta hi. Tawk phawt ang a tam mai. Hei hi nichina kan sawi kha khilai mi kan sawi kha aw thei te hmul thei te hmul kung an chhawk a chuan a dang an zawm kan tih kha a zawm helai hi hei helai bawk hi helai hi a tira a inzawmna chu ni ta a hnuai lam hi thei te hmul kung kha a nia a chung hi chu sichhuma an ti sichhuma kung hei hian a puitling chu ni deuh tawh a khawlai par pawh khu ni. Chuan a rawn rah ta a, a rah kha plum ang deuh a ni mai e. Tih a rah te hmuh chak awm khawp mai. Eee Pu Siama hi huan hi a tui satliah a ni lo a hei. A lo ti nasa em em mai apple kung te pawh en chhin a hei hi. Umm. En chhin na han tia a rah tawh em kha apple chu. A thlum em? Eee a tha. Eee a rah lian nih chu. Bazar a kan hmuh thin tlang lawn aina lian hret tihna nih chu a rah dan chu. Umm chi hrang hrang strawberry chiah maw tih kan lo ti hei. Umm. Aw. Hei hi Pu Siama hi hmanni lawk kar hmasa lawk ami Doordarshan atang khan an rawn kawm che kha kar hmasa lawk a ni. Eh aw hei chana kha kha la dah deuh rih ngai dawn nge khatia kheh tawp tawh tur. Eh a ro a vuak tur ni maw? Aw. Tiang chuan Doordarshan atang pawh khan an rawn kawm a, an rawn pan vang vang a Aizawl atangin. Helai hi thlang lam strawberry huan thlang lam chu ni mahse mahni rial tla khan a lo deng kawlh. Ve hrim hrim bawk a. A rah kha ril khan a deng chhia a. A kung hrim hrim chu khu hmuh nuam deuh chhak lam ai chuan. Hei mahni Doordarshan lam an rawn kal lai khanin a rah tha maw? A rah bawr tam lai. Eh. Fimkhur ro aw fimkhur ula kawng en ro in rah na tur lai kha tlan vak vak chu awi si Hei hi nichina kan sawi khat an a lang chiang khawp mai hei a rah hmin a awm a chuan hei a sen hei a rah a rawn sen mek bawk a tichuan hei a par mek bawk ta a ni hei hi strawberry kung awm dan chu a ni a par te a sen te a rah hmin te kha kha a inrual vek a. Indawt chho char char a tikhan a season lai chuanin eh a rah lawh tur kha awm reng mai a ni a rawn indawt chho zut a. A kua a pawp ah hian a kung a rawn zam chhuak a aw a rah tak kha chu silpawlin chungah khan a awm ta thianghlim nghal em em mai maw. Aw. Hei a chhiar theih chin chu a rah hi ni hnih thum li nga te chhiar theih chin maw. A vang lai tak tak te chuanin hei anni pawh hi an phun tlai a piang tha hman lo a a chi Hei Zamuan thang ta mi? Jonathan a te ka fami lai te ta ania maw i a piang hi an la a piang awm chhun ah chuan a rah loh na pakhat mah a awm lo chu chu he thum pawh a rawn piang tan leh a hetan a rawn par ang a hei hi a par hmasa ber a ni tehkhin nan hei hi a hmin a vawiin ah an lawh ta a a tuk ah chuan hei hi a rawn hmin leh hman a. E. Tikhan tihian a hmin zel a. A hmin zung zung mai ni maw? Khami chhungah khan a dang kha rawn chhuak. A rah lak zawh vek hian a kuang kha hlawhfa lak a a kuang hi maw? Hei tia pawh leh ngai tih hi. E a rah tawhna hnu kuang kha chu paih tur ni maw? Lak loh chuan kha kha a ro a. A dang a ti sia. Aw a dang kha a effect zel a ni. Hei chu hei hi a nih leh a kung heng te hi a kung that dan deuh ber a ni em strawberry awm danah hei ai tha maw hetiang chen vel a kuang hi maw aw hetiang chen ah daih hian rawn awm a hnah hei hi a la tan tir tihna a mi tun hi chu tui pek hneh lo a ni mai tui pek hneh lo vangin mahse hei hring phui dup mai a kan phun a inrual reng a hei en la tui kha chu kha kha ni daih a maw a inthlau na ni. Heng lai hi ania terrace chu a ngai a ni hmun awi tih tawp chu a ni lo va amah hi zawlah a kung hi chu zawlah a awm a ngai a. Ei leh chak awm riau mai helai hian ei chi deuh ka hmu. Umm hei ei leh chin ang. Ka ei dawn hei ka lo leh tawh. A tui tlat a ni ei nuam deuh mai nia. Kan chho mek a helai chu hmun awia terrace siam ang kha ania tlem in chho ve deuh a a rah hi nia ka ti a kung hi chu a ho ang reng sia maw. Haw chho leh tawh a helai chho phian mai a paw chuai a saw ti lai a khaw lang saw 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 ni awh tlang a ni saw saw vc 1 2 in inthen a chuan heti lai mi hi kem sawm kan ti nawh tlang thi a vc 3 angin a inkarah hian kem sawm a ni chu chu khawkhat angin an kal tho. Khaw khat ni awh tlang khua vek tihna a nih chu umm nuam hle mai vawiin chu inkhawmpui kan hmang a ro kan rel ve si lo va vak har a nih hi pu siama huanah strawberry kan ei teuh bawk a theihmu duh tawk a ei tur a awm bawk a hmin thlum. Tui ber mai. Hei hi khu greenhouse chhungah strawberry eng nge an tih khan en a a tha reng a kung chu mahse a rah kha nem vek an ti a ni lo tih chi vak lo va. Eh tikhan a tlangpui chu kan fang zo a eh ni 18 March 2023 tlai lam dar thum a ri tep a ni. Umm a niang a lang tawm thin tawh te en chu kan en tawm a. Umm. Ah lang kim deuh tur chuanin drone a ngai ang aw hi per kung mahse per kung ka hriat ang khan inang lo deuh maw ni le kung awm dan hi le hei hi ti hian a zar hi ti hian a tung chho sung mai a eh thei pawh chi hrang hrang a awm. Hnem riau mai. Palam hi sambuk vel ka ching a maw? Theite sen pangai hi theite sen pangai hi khawi sambek vel ka ching a. Mahse tiang sen te te an ni rih a maw? Palam erawh hian rah tan tawh a then chu. Chuan Sichhuma hi zanga leh pasarih a nia. Sichhuma hi ka lo hre ngai miah lo kei phei chuan maw. Tui tak lawm ni chu. An tui dan hi maw tui tak a ni. Chuan theite hmul hi za leh tlem kan phun a ni kum ah khan maw chu chu kan zawm rih lo. Nakum kan zawm loh pawhin kum leh ah kan zawm ang a kung a len leh kan zawm tlai pawhin a kung a lo len chuan Kan zawm a, a nak kum ah a rah tan nghal a, kum leh chu a rah nghal thei tho a. A thei te hmul kha a chang sa deuh hlek a kan zawm khan enkawl a nuam ka ti a maw. Chuti lo chuan a zawmna kha a hnuai lam aiin a thang chak a, i thli rawn tleh khan a tliak Mak ve khawp mai, a nih leh kha mi thei te hmul leh Sichhuma kha maw? Zawm kher loh khan Sichhuma lawng kha a to khan a rah kha Thlai khan zawm zawma a rah leh zawm lova a rah kha enge danglam dan e. A rah pawh a tam thei lo hei. Khi ka en chhin a, khi mi a rawn rah hnuah chiah a ngeih a ni tih ka hriat hnuah khan khian hma ka rawn la ta a ni. Thei.